Sanadio Chaudhuri hi forest lama thunai tu te zinga pakhat ni in ani hi Mizoram le Assam in ka tuma thuthetu pakhat Mizoram police in FIR an thelu chan Assam official te zinga pakhat ania Chaudhuri hian Mizoram chu inner line forest reserve fa ronchu boitu zok ania hei hi kum engamo za chu ani to tin asoi kumsang hi sompariada khan Mizoram atanga official then khachu kan forest reserve chunga le kan thunai na huam chunga localin thil hrechiang lovin kumsang khazaret somsari panga thilte anron soya ma se chutiang an soi chu mepa emo adanga finfiana mutur in nem ti ula eng finfiana ma an nei lawang chu wang chuan ramngo te hi ti chhia in ramri chin chian te an ti chheboka hemi awang hian an laka case kan siama chungchu ti to lo turin kan hril boka solai vel so ramri boy ani ti po kan hria chu wang chuan police te mala turin kan ngen ani ti in asoi an soile dan chuan official record in atarlan danin inner line forest reserve square kilometer sang khat zathuma square kilometer zanga somsari chu Mizoram chanlam ni in square kilometer zasari somli paria chu Assam chanlam ani ti in asoi mase Mizoram chuan inner line forest reserve chu Assama Bangladesh mi dan lowa Mizorama lo lut ten an chu thu an soi ve bok ani Rosalind Marchuan NDTV zona changin Mizoram hian ramri chin chiana somli paruk kan neya chu Assam lam hian anti chia chung ho chu kachar DFO-in puin Mizoram lam square mile zanga pakua kolasip DFO-in a enkol chin chu a enkol huam chung ani thule chulaya Assam mi cheng tetan zang nadomna ala phut cheu ani ti in soi hemzo hian pufam ke machuan ti hian asoya chiang dewa soile kadu chu anram hum him andu chuan inner line forest reserve huam chunga Bangladesh mi dan lawa lo lutte Assam lama vote nei te hi not chuak vekse tin constitutiona ramri Assamin an ho hi an siam lain Mizo te kan tel velo awangin kan pom velowa chung ang chu survey of India me papo achuang nge ti alang heklo ani ti in asoi NDTV palai chuan ti hian soin Assam hian kumsang khat zakua somthum pathuma survey of India map hi anpoma mase forest reserve huam chunga buaina ala omzel awangin buaina chinfel ne hi ala omlo ani ti in